Zoram mipui duh tak te u. Hei kan hriat theuh angin tunah chuan hripui hlauhawm tak coronavirus an tih chuan khawvel a tuam mek a. Chumiah chuan sorkar lian a ni emaw, sorkar te a ni emaw, hei min huam ta deuh vek mai a, thihna tam tak leh manganna tam tak tunah hian kan tawng tlang ta a ni a. Hemi hi Mizoram ina lo su ve turin kawng chi tin rengin kan inbuatsaih keini pawh a tul ta a. Hemi atan hian Mizoram sorkar hian inbuatsaihna kawng chi hrang hrang kan ngaihtuah a. Chuta tan chuan a bikin a special in Cabinet meeting pawh vawi hnih kan ko tawh a. Chung kan Cabinet te chuan hmalak dan tur kawng chi hrang hrang a tlangpuiin min siamsak a, chumi ang chuan tunah pawh Department te leh thawktu ten hma an la char char mek a ni. Tichuan chumi ang chuan ram pum huapah state level ah task force kan din ta a, chu mite chuan kan ram pumah kan thil tih dan tur, district leh khaw tina kan kal dan tur min kaihruai turin an kutah kenkawhna leh hnathawh tur kan dah khawm tam ta hle a. Tin, District level ah pawh District level task force kan din a. Tin, State a mi kha chu Chief Secretary hovin an thu a. District level ah chuan DC hovin a tlawmngai pawl te leh mi dang dang a tul ang khang kha kohkhawm leh dahkhawm an ni a. Tin, Village leh Local level ah Khua ah leh veng ah theih tawpin hma lo la turin task force kan din bawk a, hengte kan kut ke leh kan hmanraw pui ber te an ni. Heta tan hian sorkar lam atanga kal chi te, a then chu NGO lam atanga tel chi te, a then chu local council leh VC lam atanga tel chi te a ni lo leh then chu thiamna leh hma tangkaina bik nei te, chung chu a tul ang anga inlak khawm a, Hnathawk turin heng task force te hi kan han din phawt a ni. Tin, hemi kan kalna tur atan hian sorkar pawhin theih tawpin hma a la a. A pawimawh ber chu a tirah kan lo strict tawk lo va ni tih hi sorkar dang leh ram dang pawhin a an tih deuh ber a ni a. Chuvangin kan strict lutuk a, a hrehawm tih kha chu a tirah han phun deuh nauh nauh awm mahse a rei chuan a lo tha a ni. Ti vek a ni. A tirah sorkar a inthlah dul a, a strict tawk lo va, chuvangin hetiang hian a lian thamin a lo luh hnuah ṭan an la a, a sawt mumal hlei thei tawh si lo va, tih hi ram tam takin a an ti a nih avangin keini pawh kan tlin chinah a strict thei ang berin ṭan kan han la a. India ram pawhin a tih, khawvel pawhin a tih, keini pawhin a kan tih chu puipun khawmna tih tlem a ni, a hmasa berin. Chuta tan chuan mi panga aia tam awm khawm phal lohna Section 144 CrPC kan bawrh sap ten an han puang hial a. Chumi ang chuan amaherawh chu rorel tur leh thil ngaihtuah tura kal khawm te a lo tul a. Chung level-ah chuan kan task force te pawh an awm lo thei lo va, amaherawh chu chung te pawh a tlem thei ang bera mi kan awm khawm ngai a. Thenkhatin an rawtna political party te aiawh tin te leh NGO te leh mla te kal khawm a rorel ni se te an ti a, midang chu sawi lo. Mla chauh pawh hi kal khawm ta ila, ruling leh ruling lo tih sawi theih chi pawh a ni tawh lo va. Chuvangin mla 40 chu kal khawm dawn ila, kan driver leh PSO nen ringawt pawh 120 rual kan ni a, a dik tawh lo reng reng mai a. Chuvang chuvangin thurawn turin pek tur zawng zawng chu phone in kan inpe thei vek a. Tichuan, sarkar atang pawhin kan thei ang tawkin telephone in Chief Secretary a ni emaw, kan Minister leh Secretary leh midang an ni emaw phone vekin kan inbia a. Thutkhawm put put kha tunah hun tawh lo avangin hei hi kan pumpelh a, Kohhran inkhawm te, zing tawngtai inkhawm te nen lam kan vaiin Fimkhur takin heng hi chu tih lova tha kan tih avangin tunah hian chutiang chuan kan kal a, a rei anga a lo tha hle mai, a lawmawm khawp mai kan la ti ang. Sorkarin a tul ang zelin thurawn telephone hmangin min pe ul a, tin a tul tawpah chuan inhmuhkhawm pawh awm ang, amaherawhchu a ngai kher lo thei. Tunah pawh chutiang chuan kan la kal thei zel a ni. Tin, India ramin Prime Minister hovin theih tawpin hma an han la a, curfew te, national lockdown te ni 21 chhung an han puang a, hei India ram pawh ram lian siah chuan a ziaawm pawlah kan la tang thei a, a lawmawm em em a ni. Amaherawhchu India sorkar a chet hmain Mizoram sorkar chu kan lo che hmasa tawh zawk a, thlawhna te pawh I India ram chhunga thlawh tawp an tih hmain keini chu Aizawl thlawhna tum hmun lengpuia a lo tum te pawh advance zawkin kan lo khap a. Heta tan hian kan theih tawpin hma advance in kan lo la a, committee leh thil dang te pawh kan lo siam a ni. Amaherawhchu hemi avang hian harsatna thenkhat te chu kan tawk ngei a, tunah hian hei Kan Mizoram House a kan DRC te leh kan Residence Commissioner te pawh ka phone kim vek a, a harsatna lian kan nei lo ve. Calcutta ah hian a tangkhang kha 40 vel emaw kan awm a, mahse hei chu kan theih tawpin kan lo en ang, harsatna a awm lo vang an ti a. Shillong lam te, Gauhati te, Silchar te, Delhi lam te pawh problem lian lutuk awm lovin tunah chuan khamina tangkhang a siam a te kha E, harsatna lian kan nei lo va, a tul ang zelin heng hi pui zel pawh kan tum a, kan RC te DRC te pawh instruction kan pe zel a ni. Tin, chu lovah chuan heng a mite hi kan MP Pu Si Lalrosanga pawhin India ram hmun hrang hranga tangkhang te contact-in a theih ang tawkin pui tumin hma la reng a, hei kan in telephone reng a, ani pawhin hetah Mizoram a hman tur pawh ka MP fund atangin theih tawpin ka rawn ti dawn e a ti a, khu lamah phai lama tangkhang te pawh theih tawp a puih tumin telephone nen sum nen tan a la a. Chutiang bawkin kan MP dang te pawhin hei theih tawpin tan an rawn la a, Kan Rajya Sabha MP pawhin a rawn thawh a, a ropui kan ti a lawmawm kan ti tak tak a, kan Lok Sabha MP te pawhin hemiah hian Mizoram min ngaihtuah tlang a ni tih kan hriat hian lawmawm kan ti tak tak a ni. Tin, chutih lai chuan hei Sim Relief Fund a kal thin pangngai kha a a chhunkhawmna remchang a ni ber ang tiin mi eng emaw zatin an rawn thawh tawh a, an rawn thawh mek an thawh reng bawk a, a lawmawm kan ti a, lawmawm kan ti tak tak a, heng te hi a tul ang leh a a mamawh ang zelin kan hmang dawn bawk a ni. Tin, chu lovah chuan sorkarin a kan inbuatsaihna ve thung a. Mipuiten harsatna kan nei a, hnathawk lova heti ina kan awm khawm chuan ei leh bar tur leh chaw ah te kan harsat dawn avangin kan supply department te pawhin a thla khat chhung chu a harsa zual. BPL te leh AAY heng ho Mizoram mipui chanve hawk te hi chu i a thlawnin Thla khat chhung buhfai kan pe thei ang, kan dinhmunah an ti a, a man chu sorkarin kan rawn tum vek ang kan ti a. Tichuan tunah hian April thla chhung chu thla khat chhung kan BPL te leh AAY te a thlawnin buhfai kan pe vek dawn a. Tin, hemi-na huam loh APL leh a dangah harsa zual bik Local Task Force tena An hmuh tawh phawt chu chung pawh chu kan tanpui zel ang. Tumah chhuanchham leh harsain an awm lohna turin sorkarin hma lain pawisa pawh a tul ang zelin kan hmang dawn a. Tin, hemi atana he kan Coronavirus lo beih lawkna atana ṭan lo lakna atan sorkar sum hi a tul ang zela hman kan tum a ni. A ṭhenin SEDP aṭangin hman ni se an tia, SEDP pawh kan hmang ang a, SEDP lo pawh kan hmang ang a, a tul ang zelin heng hi chu a mamawh ang zelin kan neih ang hi ren lo leh a ui lovin kan hmang zel dawn a ni. Tih kha hriain mipuite pawh thlamuang takin in lo awm kan duh bawk a ni. Tin, chu lovah supply lam chungchang thuah hian Supply Committee hi hemi kan State Level Task Force hian an din mek a, tichuan an ngaihtuah mek a. Entir nan. kan buhfai sem dar a nih that theih dan tur te, tin kan thlai leh kan chawhmeh leh ration supply dang hmun dang atanga lo kal tur, phai lam atanga lo kal a lo kal lova harsatna kan nei palem tih te, tin Mizoram chhunga zikhlum te an cham te, thil dang te eng eng emaw khang kha lak a Aizawl te leh khawpui danga mipui hnena hrala tha tak tak tura kha lakkhawmna motor leh thil dang problem avangin lakkhawm theih lovin a awm a, chung pawh chu kan supply committee te chuan an en dawn a, a lakkhawm dan tur leh mipuina kan lei theihna tura tih dan tur pawh kan ngaihtuah mek a, chung chu hna pakhatah an nei dawn e. Tin, chu lo lehah chuan hei kan supply lampang committee te khan an ngaihtuahna remruatna ti tura kan hrilh chu State level atangin district level ah tin local task force ah kan hmanraw pui ber te chu kan local task force te hi an ni a. Chu mite chuan entirnan buhfai lam chu tikhan a thlawhning kan inpe ang a, Tin, lei ngai lai te pawh a lei tur pawh kan awm tho vang a, amaherawh chu kan essential commodities kan nitin mamawh lei tu ah hian hetiang hian remruatna pawh an siam ang a. Entir nan hetah a a hmunpuia rawn leina tur wholesale a an va lakna tur hmun ah dawrkai veng tina dawrkai zuar darh leh tu ten an mamawh dawn a, Chuta tan chuan a rual an kal huk chuan a buai dawn a. Chuvangin veng tin emaw, area tin emaw, wholesale lama mi an zawrh leh tur, va leina hun tur leh ni leh darkar rem lo ruatpui turin state level a mi emaw, district level a mi a ni emaw, local level a mi a ni emaw khang kha ruahmanna remchang a ni a darkar te sem rual turin Kan hrilh bawk a, chung chuan an rawn sem rual ang a, problem a kal huk huk leh in chu huk huk ngai lovin a awm theih kan beisei a ni. Tin, Health Department in a hman lakna ah pawh khami lamah khan an sawi leh ila, hemi kan ZMC, kan Medical College ah pawh engemaw vei an lo awm palh a khungna tur a hma atang khan an lo inruat a, an lo inbuatsaih lawk vek tawh a. Chutah chuan tunah hei kan han neih chhun ve te pawh, a positive kan han neih chhun te pawh a tul ang zelin an dah a, venthawn leh engto tur a awm miah lo. Kan tawng zul in zui suh se la, midang te pawh lo awm leh palh kan awm thei, state dangah te pawh an awm belh fo avangin chung te pawh chu dahna tur, enkawlna tur engkim kan nei fel sa vek a ni tih kha mipuiin hria ila, eng emaw 2 khat an awm belh tih a nih pawhin a chi ai mai lovin kan medical a thawktute hian tha taka enkawlin a enkawltuten a anmahni pawh inpumpek thlap tak takin heng hi a hna an thawk mek a ni tih kha hriain tumah lo hlauthawng reng reng suh ang che u. Tin, chu chauh chu ni lovin, heng a enkawltute hian hemi kawrfual te, an hmaihupna te, lukhum te leh thil dang heng hi an mamawh a. Eng emaw zat chu kan nei a, kan nei thahnem ve thawkhat a, mahse la tawk kan ti lova. Chuvain Del Delhi lama a siamna hmunpuiah kan chah a. Tunah hian sangriat vel zet chu kan lak khawm sa a awm a. Chung sangriat vel zet kan lak khawm sa chu a rawn phurh dan tur thlawhna haiarin emaw, a nih loh leh kawng dangin emaw kan ngaihtuah mek a. Rei lo teah kan Lengpui Airport emaw, kan Aizawl hmun emaw lo thleng thei thuai turin buatsaihna kan siam mek a ni. tih kha lo hria ila. Tin, chu chauh chu ni lovin kan Covid 19 hemi a test na tur hi he India ramin a khawl te pawh kan nei e tih an sawi a, amaherawh chu a khawl te lei a test ngawt thei a ni lova, a test na tur hmun pindan te, a venhimna tur te a ngai a, chung te zawng zawng chu i tunah hian rang takin sorkarin A tul angin pawisa kan sangsawn a, kan thawktuten an buaipui char char a, a test na pawh a screen na chu hetah Aizawlah nei ve thuai theihna turin kan theih tawpin hma kan la a, chung chu phai lamah awlsam te zu thawn a kan lo hriat thuai theihna turin heta tan hian hma kan la bawk a ni. A hnuhnungah chuan lawmthu ka sawi duh a, a hmasa berin. Kan task force te chungah lawmthu ka sawi duh a. Kan state level a mi te, district level a mi te leh local level a mi te kan task force te an ha em em a. Heng te hian thingpui inna tur te, a nih loh leh chuan eina tur te a mamawh tul ang zel pawh sorkar in ngaihtuah kan tum a. Hemi atan hian kan task force te chungah lawmthu sawi a an tan pawh an Tha taka an thawh zel theihna turin tawngtaina te pawh kan neih a tha a ni. A dawt leh chuan kan Health Department te, kan doctor te, kan nurse te leh kan damdawi hnathawktu te an mahni tan pawh risky em em te ngaihtuah zo lova hetia an han thawk char char mai hi sawisel tur an awm lo. An fak awm tak takin kan hria. Mizo tlawmngaihna dik tak leh duty dik tak an ti. Chuvangin mipuiin lawmthu i hrilh ang u. An tan hriselna tha an neihna turin i tawngtai ang u. A dawt leh ah chuan duty te a hma phei kha chuan a hau tak em em. International border leh state boundary pawh kan khar vek a, a hawnna awm chhun chu kan hmun te, Bairabi te leh Vaireng te te an ni. Heng a duty te hian a ha em em a, heng hi an ni tan pawh risky tho va, heng te hi kan fak tak tak a, a kan theih tawpin mipuiin tawiawm ila, heng hi kan ram tana min vengtu tha an ni tih hriain lawmthu kan vai a kan hrilh a pawimawh a ni. Tin, fund rawn thawhtu te pawh an chungah lawmthu kan sawi a, hei a lo kal chho zel a. Amaherawh chu mi thenkhatin, state thenkhatin an tih ang khan mipuiin rawn thawh theiin awm em tiin heng hi sawm ila an ti a, nakinah kan tih hun te pawh a la awm ang. Amaherawh chu a engemaw hmaah kut dawh a han tih tan ngawt hi thain kan hre lo va, Sorkarin kan thei ang tawkin kan pawisa te khan an hmang veng a, chuti chhungin a thawh mahni tlawmngaihna tul tih a rawn thawn awm reng bawk a, khang kha lawmawm kan ti a, nakinah mipui te pawh ngawi rawh u kan daih lo deuh dawn e, in han tan a ngai e kan tih chin a lo awm a nih pawhin chung te chu kan la ti ang, mahse tunah chuan heng tlawmngai hmasa te thawh leh Sorkar sum nen kan han kal thei zel rih a, a lawmawm an chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, chu lovah chuan kan motor a thil phurtute, kan buhfai leh thil dang phurtute heng hi a risky em em a, chawina tur hotel mumal an nei tawh lova, min an lo contact hreh deuh bawk sia, Chuti karah chuan tlawmngai ro tlawmngai ro kan ti an ti hram hram a, lawmawm kan ti a, kan motor a thawktute zawng zawng tlawmngaih chhuah turin kan ngen a, an chungah lawmthu kan sawi a ni. Tin, mipuite Mizo chu kan discipline tha em em a, khaile tih loh tur kan han ti hi chu a ni tak e kan tia kan ti dual dual thei zel a. Hei tunah pawh tirah buaina leh aa remruat fel lohna avanga thil kal te chu han awm bawk mah sela, tunah chuan chutiang a awm lova, a reh thup mai a, a lawmawm tak tak a, ram mipuite zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, thlamuang taka awm tur pawhin kan duh a ni. Tin, a hnunungah chuan kan Mizoram Kohhran hruaitu Committee te leh Kohhran zawng zawng chungah lawmthu kan sawi a, hreh tak chungin inkhawm te kan han ti tawp vek a, zing tawngtai kalkhawm leh thil dang pawh kan han ti tawp vek a. Tichuan, kan Kohhran hruaitu ho te pawhin tawngtaina hun bik tur te an siam a, ram pum kan tawngtaina tur hun te min han siam sak a, lawmawm kan ti. Kan vaiin kan Kohhran hruaitu tena an ngenna ang hian I tawngtai ang u la, Pathian i au theuh ang u tih kha kan Kohhran hruaitute rawtna thlawpin kan sawi tel a. Tichuan a tlangkawmnaah chuan hei hetiang a lo awm ta ah hian sorkar te ber pawh, sorkar lian ber leh chak ber pawh kan inang tlang vek mai a tih theih kan nei lo. Eng thu nge maw hetah hian Pathian hian min hrilh a tum le Tih ka ngaihtuah chang hi chuan ka rilrua Bible chang lo lang hmasa chu ngawi ula Pathian ka ni tih hi hre rawh u. Hei hi a niin ka hre thin. A enga pawh ni sela, ringtu amah hmangaihtute tan chuan an thatna turin engkimin a rel sak thin, a ti a. Keini Mizote hi ringtu Amah a koh anga awm tumtute leh amah atana thawk tumtute Kan famkim lohna tam tak karah hian kan ni a, tunah phei chuan khawvelah mahni mipuite tam dan ngaihtuah chhutah phei chuan missionary tir tam lawt lak kan ni. Tin, kan enin khawvel ram hmun tinah keini tluka a hnam anga ram anga chanchin tha hril tura Pathian tan hman remchang hi an awm lo kan mithiam ten an ti thin. A dik chiah, chuvain Pathianin Mizote hi chanchin tha hril turin min duhna hi tunah a aw kan hria niin kan hria a. Chuvangin heta kan rilrua kan hriat reng tura ka duh a chu heng zawng zawng harsatna rapthlak pui pui lo thleng leh chung kara remruatna neitu kan Pathian hian eng emaw tum a nei a ni, min hrilh duh a nei a ni tih hriain enge tih chu chu i thlir theuh ang u. Kan Bible changin a min hrilh angin Lalpa remruatna te chu a taka a fel vel vek a ni a tih kha. Chu chu hre rengin Zoram mipuite thlamuang takin a hmu la. Sorkarin theih tawpin kan ti ang a, inthawktuten theih tawpin an ti ang a, kan Pathianin kan zawh loh khawp phur rit kan chungah a tlak tir lovang tih hi i ring nghet ang u. Zoram mipuite zawng zawng invaia chungah lawmthu ka sawi a, chibai ka bu ka che u, ka lawm e.